tunchuma chuan fairy tales Rapunzel lo chhuahna lam kan ngai thave thung dona thawnthu sang sang lo chhuahna le a phena thilin thupte kan lo ti chuak nual to a alo chhuahna a buai chuar thei hlom em a chungzinga chuan Rapunzel hi a interesting bear pol ani mai thai ani Disney hian Grimm's Brothers te thawnthu angai nom zok tur le no pangtana en nom zok turin an siam thina chumi zara chuan a hmu nom chin le adu om chin kan lo hmu in kan lo sheve ani maya a phena thawnthu hluidu om vak laute kan hmu phachin lo Rapunzel movie Tangled kha kan en cheu toina rinoma pangpar thil ti thei ti dam thei na nei hi a oma chu thil ti thei na chu pitar rap om deuh pakhat hian lan no pan reng na atana mangthin hunaliam zela lalram pakhata lalnu ber chu anau pai lain na satakin adam lava chu pangpar thil ti thei chu anat na ti dam nan chuan manani a lalnu chuan fanudu om tak Rapunzel shingin pangpar thil ti thei na chu a chhum ta zela rangka chak rong sam moi takaneya chu sam chu pitarap tak mai khan ruk tumin atana mase atan vele chuan man tlak lovin adum veka chu wang chuan du thlan tur dang nei lovin Rapunzel chu arubauta ani ram hnoi pilril taka towar sang taka chuan a khunga a thluak suk sakin pon lam khovela dam kho chuak tur chuan ala chak lo lutuk ti chu a shil thina Rapunzel po in chu pomin pon lam khovel chhuah chak na po chu anei ngai lo in chunga a om chuan a him ni in a in sha a pon lam khovel chu hlo om tak tura angai thin mase chu tia huna man reng lai chuan Eugene chu antawara chuan aron chuang lut hlola ani nen chuan pon lam khovel chu fangdunin angai ang emema lo om alo ni lo ti chu Rapunzel chuan a shethiam ta a zalen nan chuan anu gothel chu a beilet veta ani anu anga ngai gothelina hansia chwa nu chuan alom lo hle a Rapunzel chu athu noya om reng tur chuan adu du thlan tur danga nei lo wangin Eugene chuan Rapunzel sam chu atan sakta a gothelini na dik tak chu lo langin alo tar ta emema towar sang taka chang chuan tlathla in a thita ani Eugene chu gotheline na anin swal boina lama khan nat takina in hliama athimai done moti in Rapunzel chu achapa amit tui Eugene bianga far chuan ti dam theina anei chu alabo lauti asha chwa tira ti chuan anu le pa dik tak lalpa le lalnu te nen chuan in tong le in hlim takin an cheng hauta ani kha a thawnthu original Grimm's Brothers thawnthu a hi chuan lalnu kha atira changa dam lo ani lo thunga mi an rai reng rengin eichak thlatan nei thin kha khatiang deuh khan lalnu chuan rampian par chu a eichak ta thlat maya amut pindan tukvera chang chuan adak chuak thina an thenom te huana chuan a parvul chuk maya eichak devin a thlir thin mase an thenom nu hi doi thiam pitarani a an chi em thina a huana rampian chu engti kong zong ma in a eya phaldon lo ti asha a dil ena po anen lo mase huna kal zela achak na chu azwal ta tula alo dam lo ta hiala a pasal hna chuan an thenom pitar huana rampian par chu a ei lo ani chuan a thi tur thu a soya a pasal chuan a hmangai emema a thi mai chu a phal lo chuwang chuan anupui ei turin rampian chu ruk saka tumta ani an thenom nu huan hung na pala chuan lon liamin an then om nu rampian chu avaruk sakta a lalnu chuan a han eya mase a eichak zwal tul a eichak tul awangin rampian la tur chuan a pasal chu alu drule a mase tunjum chu doi thiam pitar chuan manin anin machon tarana doi thiam nu chu a thinarim emema mase lalpain an mamo dante anupuina eichak zia thu te asoi chuan anem ta dewa a huana rampian zong chu lalnu chuan adu to ka ei theyanga mase chumia ya chuan an fa lo piang tur chu an pe ang an fa chu ama fa ang che in dua tak le mangai taka a en kol tur thu atiam boka lalpa chuan ai tia chhana du hle maya mase doi thiam nu chu a hlo awang le a thiam lo zo kan i awang chuan du thlan tur danga nei lo tia in sha a doi thiam nu chu a in rem siam puita a nakina chuan lalnu chuan fa a hringta a minga chuan Rapunzel avo a
apian velia doi thiam nu chuan ala ngal kumsom pahnih ani thleng chuan a fanu ang mai na enkola mase kumsom pahnih alo tlin chuan Rapunzel chu leilon le kongka po a omlo na tawara chuan ada ta a tlo du chang chuan Rapunzel isam ron thlak tharo tina au thina ti chuan asam chu ron thlak thla in doi thiam Peter chu fit som sari panga la ya sanga chuan a in pot chho thin Rapunzel isam hi fit som sari panga la ya sei tina ni a doi thiam Peter hi swalin lo ti ani chuan swal ti to su Peter tan fit som sari panga la ya sei sama in pot chho chu thil ol aya ni don lova angai sa nom thlot zo kani ti chuan Rapunzel chu kumhni chung lai chu tawara a khung be nu chuan ni khat chu lal fapa hi tawar bula chuan a ron kala Rapunzel zai ri chu sheta a tawar chunga changa za chu tungi ani a shechak emema ni tin chuan a en tharuta zia a chum kha chu doi thiam nu in Rapunzel isam ron thlak tharo ati lai chu a hmu fu ta a ti chuan tawara lon dan chu a she chuak ta ti chuan doi thiam nu tiang chuan Rapunzel isam ron thlak tharo ti in a han au ve a Rapunzel chuan asam chu ron thlak thla in a wai chho ve ta a Rapunzel in lal fapa a hmu chuan a hlau mana mipa ala hmu ngai lo wang ani mase lal fapa chuan chongkam thlum tak taka thlemin Netflix and chill turin asom thlu mai ani lova nupui tur chuan asom thlu thei ta hiala mase Rapunzel chuan atan tawar chhuah san chu a thei lo thua soya tawar chhuah san dan kong chu an shelo asam tana huai thlak na na man po an ngai to pha chuang lova in ngai zong fing takan ni an pahnia tawar chhuah san ta lo chuan lal fapa chu zan tinin tawara chuan arun lon ta thina thil thleng tur chu in shil shana ngai lo ni kha chu Rapunzel chuan doi thiam nu hne na chuan nga tinge ka kor hi ka to tul mai le ti na zota chuta chuan doi thiam nu chuan adul chu enin arai ti a she thiam ta a ama ti lo tlo tudang anei chin ti chu aman chuak ta ani mase helai part taka hi chen kha chuan an thup moi china a original ang lo deuh hian arai lai part tak hi an thupa Rapunzel chuan doi thiam nu hne na nga tinge lal fapa ain iri tak tul mai le ti in asoi chuak pal zewa chuta chang chuan doi thiam nu hian aman chuak angin an ti danglam china mase a original a chuan Rapunzel hi arai ani ti chuan doi thiam nu thinrim chuan Rapunzel samjong jong chu atan ta veka thalera thi turin a kalsana chuta chuan ala du tok mai lo lal fapa chu Rapunzel muturin tawara chuan a ron kal le a Rapunzel sam mang chuan doi thiam nu chuan a lo hruai lu ta a chunga ron thlen chuan Rapunzel chu thalera thi turin a kalsan ti chu lal fapa chuan a she chuaka aril ru ana emema inti hlum tumin tawar sanga chang chuan a zuang thla a vandoi thlak takin a thilo hlawa mase amit chu atlak na lama hling chuan a lo chhuna amitin khwa a hmu thei to lo thingzung le ram hnuai thei te ringin kum engemaw zat ram hnuai a chuan lal fapa chu awak vaya anupui bo chu azong thina mase hmangai na awang chuan atopa Rapunzel omna thalera chuan a chuang chuak ta a tawara anin chhar danang chia khan Rapunzel zairi chu hria in athom hria na lam chu azui topa ti chuan awazong chuak ta ani Rapunzel chuan fa phira lo shinga thalera tu puina ma tel lo le naw en kol dan po ami kamak eng ma shelavin phira lo choya ni chu arai le rai lo po she thiam lo khopa bo kha ani a atan chuan hun she om takani don chiang ani lal fapa ahan muchia chu amang an le a hlau na zong chu akyang dwa ka chap zoi chuan hlim takin anin ko angoi ngoya Rapunzel mitui lal fapa mita far chuan amit del na chu atidama lal fapa mit chuan khwa amule theita a an hlim emema ti chuan lal fapa chuan Rapunzel le afa te chu lalina hruain an lo lom hlom emema ti chuan chung kwa hlim takin an cheng hauta ani khakha Rapunzel thawnthu dik tak chu ania in ngai na ngai no min lo ti te ani chuan like comment share kha min lo ti saksha mula la subscribe lo khan khongai takin min lo subscribe sakula ti chuan video thar lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia